Classic vur tlakna sak em lai hian u nau pahnih hi khawlaiah vut ti em hian an lo thu khur hlawk a an eitur lei nan bawm an lo dawh mek ani hmeichhe naupang iai chuan pawisa a lo pe a u zawk hmeichhia chuan kapi min chhan him hram rawh fasha kan ni a ka nau lai hi a la te si a chhiahhlawh tur ang talin min hruai haw hram rawh u tiin a lo ngen nguai a iai chuan a khawng ei em awangin a nu chu hruai haw mai tur chuan a hrilh a a nu pawh chuan a lo rem ti ve hlo mai kumsang hnih leh sawmhnih pathum a lo ni ta dur mai a iai chu a nu in a thihsan hnuah u nau ang chia an en mipa naupang an awmpui ziang hnam hming pawh an pek ve thlap ziangling ian a chuan a ti duh dah chho tanta hle a zum leh company ro chun a duh awangin damdawi in pakhatah chuan a hruai lui a a bial nu nen chuan tangtlangin iai chu an zai hlum tir ta daih mai a lo ni amah hmangaih em tu hrensi hianga pawh chuan a chan hman ta lo mahse mak tak mai in kumsang hnih leh sawm pali ah chuan iai chu a lo harh chhuak leh ta hlo mai a la thimiah lo chu mak a in ti zawk hle amah thattu ling ian a pawh chu a bulah chuan lo ding ringin a lo hrawk khur a high school an kal lai vel a lo ni engzoi set lo chuan iai thinrim chuan a beng pawp a ngaidam min din ngal rawh ling ian an a lo tih pawh in tih turte min hrilh ve ngam ka ti i nihna hre rawh tiin a lo beng nawn leh ni dangah chuan hmeichhe dawi leh ngawi chawi tak kha ni thin si a tunah chuan a mi zia chu a dang ta daih mai mite hian ka nihna an hria nge tawng fim khur rawh ling ian a chuan a lo ti sur a ziang chhung kaw fapa anga lo insawi thinin zirlai naupang te chuan an lo ngai sang em thin hi a lo ni a iai erawh chu an chhiahlu ang maiin an lo ngai thung mite hian hrelo mahse i nihna chu nangmah bawkin i hre chiang khawpang chu tiin iai chuan a lo chhang fak a engmah a sawi zui ngam tawh bik lo thian fel tak ni ngi a nei bawk a ani hian a ngaihsak thin hle chumi ni chuan ziang chhungkua te chuan an chhun chaw tur school ah chuan an lo ken sak leh a ling ian a thin a tih rem a piangin iai chu eitir a lo phal ve ngai lo chu lo niin eitur lo kengtu zinga an hotu ber chu zui niin an ina awm dil tu nu nge mai kha ani bawk local te che inga ngei din reng tiin a thleng tur bik chu a lo pe sawk a mahse iai chuan ngun taka lo mel kar hian a kal sawn chet a engei ngah renga chaw chu hetah hian min lo chhawp ta che a ti ve tangat mai zirlai thenkhat chuan zinia iwa zam lo ve a ziang chhungkua in an eitir ve phal ringaw che pawh kha lawm hle rawh an awmpui fanu mai ani kha ling ian a thutna tikha an i thut vel a a lo kal chuan a eitir phal leh miah lovang che an lo ti ve chiam a lo inrawlh ve sek lo ula ni mai eitur chu iai in a tih chuan ling ian ah a lo la thleng si lova ngak luk la zui chuan a lo ti sur a kei hi ziang chhungkaw fanu nei chhun ka ni a u nau mipa ka nei awm ka va hre lo ve iai in a tih laiin ling ian a leh a bial nu chuan lo lut iwa zam lo ve a khatah te lo thut ve ngam chhuak vat rawh i ei ve lovang a lo ti khur mai engwangin ziang chhungkaw eitur chu keimai na lawm ei dawn iai in a lo tih chuan oi i sak thei lo e ling ian an a the chhuak lo chi kha i van nei zawk ani kha naupang dang pahnih chuan an lo ti leh takah chuan ling ian a chuan a nam chhuak ta lawp a kawngka chuan la khar hmak zui iai lung awi lo chuan tu emaw hi a khawl a reilo te ah zui te chu lo chhuakin iai khawngei takin lo ei rawh tiin an lo ko leh anglawi si ui ei lai ka ei duh lo ve a kar lo la ula ina ka ei mai ang ling ian shaw chu a in tran dawn che tiin iai chu ngei awm deuh chuan an nui vei sawk a gar te chuan an zui haw dam naupang ho chuan mak an ti hle nangmah ni hi chiahhlawh chu in ni tina maw an tih chuan a nu kha chiahhlawh ah pawh a senior ber ani tawh a kan zah der ve a chu wang mai ani kha ling ian na bial ni chuan a lo tih sak zung an van fel em ke chu ni la ka beng hre pang maw le
in an lo fak le daih tawh in lamah zui chuan enga tinge khatia mi zinga ti khusak tak mai sual an ti viau ang che pasal pawh i hmu zo dawn lo ani kha ti in a hau zui ve khang lang min zil turin tungei ni in una ril tama tluhlum mai tur hmangai taka lo kuang kwa tu cheu kan ni hi voina tang chuan hno chhuah in ni tawh ang yai chuan a lo ti hmiah mai si nilo miss kan thiam lo ani ti in thingthi in zui chuan ngai dam chu adil zui ngal i ti mama ton ya o ya ti in lingyan na chuan a lo awa a u chu lo kai tho ngal engwangin nge hetei lo ti in yai chu ron cham tho lo pa ani chuan a lo beng her sok mai nang ni hian in laka kan thatna te kha heti hian min rul let ta ni hi kan chung kwa min ti chhiat vek ba ka min tha po pui in ti lo ania ti in a soi sak tir zui ta shepa ngai dam an dil ta chul mai chance min pele sham ro miss kan in siam thavek to ang ti in an ngen zui chiama ole acha e ma se naktu ka gu iuli ni kha naupang dang ho hmuwa i then ngei turani ang yai na lo ti ta ka chuan a thi kan ni chu ling ian a chuan a ring ta ringota chu wanga chu tianga danglam ta thut chuan ya ring bok adu anga chetlak chu a in tiam ta ka chuan no chhuah chu an ni tari love ni dang ang lo takin ling ya na chu yai la ka chuan a tha hle a bong nu te in tur te lo pe in a ril ru minna tlon lung oi chu atum ta a ma se yai chuan hrethiam vekin a lo lak sak ve mai exam a hnai to box si a gui kha a khongai thlak deuh ka ti exam zol lama ka then mayang o ti in a lo ngen ngal zai a thei lo voi nei then lo chuan i ni na dik tak hi zirlai te hria ta ka puang zar vekang yai chuan a lo thi tlat si a bong nu te pek te chuan a the bua khum thota kara chuan lutin an tlan san wang shena chu international informative competition na chuan a champion thu le China a alo let chia thu chu mi soi a shefu ta a yai chuan mu hlan a ngak hlel hle ani po chuan yai chu lo mu vatin alom pui thu te yai in alo hril chuan alom thiam hle a nang po itive the ring ania lemin han chang de ula alo ti chuan ole rim takin ka zir to ang ka fel to bik lawang chutia anim biak molmol lai chuan lingyan na chuan tunge he pa hi ti in a lo zo thut kan school la le kha thiam thei ber pol ani hi i hrengai na nge yai in a lo ti chuan a hawe mai nangin bel pai nei lain gu i then turin min ti ve thunga mo bel pa ka ni mo nei lawe mo enge poi min run lui nan man itumani mo te ulo mai nang nen chuan khai khin chi poin ni lo e gui chen dan tur chu ngun takin ilo ngai twa don nia lingya na chu por ve veu ma se atlom zo ka chuan atang le tangi ngi le khazir lama chanla ka do wang chuan yai chuan shena chu atiu tor ni tur chuan a soma ani po chu lo in hong hle an class ein an lo wang chuan in bye lo lawin an in kalsan ta a ni dang ang bokin gui chuan lingya na chu alo ni le varvara a then ngam thlot lo yai chu va biak tlon te chu tum phot ani la chuan chan te u lo ngai thavek te u lingya na hian thupoi mo deuh mai soi tur anei ani chu ti in a ko chu alo beng vak vaka min nor lui su tunge nor lui che du thlan tur ka peringo che lom gui chuan yai chu lo nam son ve in nimina iche dan po kha engti thu lo du tok to ro ti in alo vin ve hlak thlaka he nu hian lingya na kha afui por thinin ati du da phale zwa ba ka zirlai dang te pu in an hmu se zwal pha ni ti kha yai chuan a shrevek si ani po hi su atum bi khau lo voinga ka chher don ania chuta lingya na chuan ani na soya mol phawai chuan gui chen mai chu a thlang fel ta nyang chu in thenang ti in a hril ta zirlai dang te hma le ngal gui chu a zakin a rilruan a hle lingya na chuan awa zong zui thuaya yai in min nor lui wang mai chawa soi ka ni kha awa ti le enga tingi anor lui thei che inom pui mai ani lom ni ti in a lo zot let ta
ama hi aril rulama damlo na aneya hetianga ka ti lo chuan ti na che tumani chu ka du lo wanga lom naktu khi birthday ni kha I du ber ka pe don chenia ti in lingya na chuan do soi pa ina lo thlem zota ani chuan party min bua sai sakla in ina achi lo restaurant a kan ti mai don nia no inin kan mu cha kalom ole I chan te pahni nen khan in local don nia chutianga atiam taxia chuan engtia hmalak tur nge ti chu angai to buai lai takin yai chuan naktuk chu kaleng chuak do na zana kalo ho ang nangpo chol ka peang che tia anom pui nu a shil lai chu lingya na chuan a shefu ta hlo mai buai na tur an nei ta lova sha in a u nen chuan an lom hle atu ka chuan yai po chu ma taka phur takin a tlan chhuaka kongbula gui le a thian te pahnih lo ding reng chu a tlan pel lingya na po local vatin in chung lama chuan a hruai lut in lian le ro pui lutuk chu tiang ang an lo nei chu an ngai sang chuan hle chumi ni chu yai birthday ve tho lo ni a sena nen khan in hmu in pangpar mawi tak lom pui nan a lo pe nge anun hmasa kha chuan gui pian cham lom na lama chuan lingya na pui turin akal dei zela shenan a pian cham lom dun a du thu a soi po in a hnar zel thin ani kha tun tumai ro chuan shena nen chuan leng chhuak dunin hlim takin anin fiama nuam puan ti hle lalfanu ang mai na lo chei bola kek mawi tak te lo pe in lam dun pa in a pian cham chu an loma le lama lingya na pu in ei tur tui hnai tak nen gui pian cham chu a ina chuan a lo lom saka an thian te chuan zuin an chak thu chu an soi ta tlat mai an zuin thin chu amana to chi a tui lutuk tia mi soi khan lo she ve chu ni in an in ve chak tlat yai black card kha akol saklawa man sak po ni se a hriat arin lo awangin zu chu a u hne na chuan leiturin lingya na chuan a hrilta a tlaya chuan shena chuan yai chuan in thleng chuan lo thla in leng lut ve tur chuan a sawma an rinai nan lo ho ma ta ang reu mai lingya na te khan zu nen zan ren lo ei don mek si enge hetain lo ti ve ngota ti in ava zot lut ta enge lo ti ve zok lingya na te in ani hi gui birthday kan lom saka ti in a thian te chuan an lo changa ni heta kan lom ve ni maya enge lo buai hepa hi lo hrai ho le ngala an ra thei nen lingya na chuan a lo ti khang lang mi musik turin enge moi ni bik le ka in ania ka du ka lo hrai ho ang chu ya in a lo ti ta ka chuan ompui mai khan ka in ti in tangwal tumpui lo tumamo lo ti ve ngot tu chu ya chuan a beng chor lo ben le ta tum chuan shenan a lo chan ve thung wow event chak ve el thabok si chakbok si kalomi o ti in ya chu a lo nui vur gui pian cham lom na I lo ti chevek ngai dam dila cho hi nei ve ka phal sakang cheu lingya na chuan a lo ti le a lo in ti nei tu ve lak lo to si heu zu to chi nen hetiang te chu kan in ve ngot ngam nang aman po in la pe om si lawa min choi tir palang pe photula ngai dam chu ka dilanga ka impui veang cheu ya in a lo ti takkeu maya lingya na chuan she deuh chung chuan ya black card chu a lo lek chhuak ta nge ya ama ta ang chuan a soi mia gui le chan te chu an lo hoi sang ngalwa mai chuta ya chuan bank manager chu va bia in ka card kha lo deactivate ngal ro a ti ta mai si an han hmang do na an hmang thei ta tlat lo mai biak fal tu min lingya na chu a tal buai chan ta a shina chuan a lo dang zel to box si enga tinge iti top da ya ati chuan ka card ania ka thu a lo ti mia khongai takin min pek sakla gui chu ka chen tak to ang ti in lingya na chuan angin zui ta dai mai ka pek sak don che chuan gui le a thian te pahni hi dum de leng choi khop khan an hmaya khan ben sakla he in atang hian nam chuak ngal ro ani lo chuan milan chuang bil hi in pali a in tum sem angai don ania ya chuan a lo ti le ta mia mai chu tiang milan khatlek te chu in ei ve rengang chu zandra ei tur po in min som ngama
ya yei khan a hmuh si tem che kha pe tawh mai rawh an lo ti tluar a in tuk tam mama tawh tiin hmeichhe pahnih te chu a beng thlu thuai a ka tih balh tiin gui hlau thawng chung chung pawh chu a beng leh chawr bawk hawrah u tiin a tir hawk nghal a intiam angin iai chuan bil chu a pek sak a saw chu a tawp ta e tiin kalsan mai an tum hetiang hi iningai si lova engwang nge khapa wang kha em ni lingyan an alo ti leh tal a chutiang te min ti le bungrua i thian te na an ti chhiat man pawh hi nuai chuang man fesin i rul dawn nge kanui hrilh dawn i thu thu le yai chuan alo ti leh ta aw ding lak lo ve khawp mai